ole tunruma chuan Vaukama thilmak tak tak an hmuhchhuah khovel thawng tu te kan tarang vele don ani exploding sea creature chiandun Vaukama sanghaman tuma anom mek lain nung chamak tak chu Vaukama tui chuan alo len chua he nung chamak tak khi lunga chuan a beta ti chuan chiandun chuan aom na lam chu an pan ngal atira mol chuan an hola an hnuwa nung cha chu ain leta atak sapian mang danglam tak chu a hmu thei an chiandun chuan nung cha species thar an hmu chu awang chuan an lom hlea soda chu atak sa chuan an leilut nge nge nima sela atopa chu nung cha chuan alo ngai thei vak lo ani nge chu soda vet chuan alo phu let le he nung cha hi sea blob ani lo pon sea flower ani mai thei nangin engenia irin vele river monster he nung cha a seizong meter somni pali le a hlai zong meter li hi engiani chia soifia na aum theilo man lai huna mosasaurus nen ainang hle he nung chamak tak khi river bank Indonesia tuipui kama tui chuan alo len chua tual chung mi ta chuan he nung chapian mang hi mak anti tak zet nai taka enin alenzia a hmu thei engenia irin sea monster nge thildang zo tual chung mi te eroin river monster ti in an go thung ai tsunami in Lake Erie tuipui kama hian thilmak tak tak tuin alo len chuak train ma se ai tsunami hi thilrin har satak le hlaum em chu ani thina tak dakar khata kilometer za somthuma chak chuan Erie dil Vaukama chuan vur chu a chem chuaka hei hian ai tsunami chu a siam vur tam tham tak chu tui chunga chuan aoma Vaukama chuan thli chuan a chem chuak ambuloka Hamburg khua New York mi chu vur fit thuma cha chuan a khu hei hi dil tui thlin Vaukama a chem chu ania ti chuan tui chu a hnuwa a khal chhun som ani World War II bunker he lung ang tak khian atira iril ru alalo mai the mase he mi te hi World War II bunker chunga anding Indo pui panhi na lai khan British forces ten an siam ani he bunker hi machine gun le sipai ral thuam te thuru nan an mang ni ngei tur ani Indo pui la ya bunker heti ang hi chu motor awang to hle mase tuna chuan lein ai chia thlipui le khom dan te chuan tui chim chin chu a thak dang lama bunker le thil dang tam tak te chu Vaukama chuan tui chuan alo len chuak ani mermaid purse hi thil dang lam te chiam ani lawa shark no te tum tu mai chau ani shark tui tuam na ruak chu UK Vaukama chuan voitam tuin alo len chuak train tui fin riat pa te ka te a hmu thei po ma se tu na mi leather tanga siam ni om tak Vaukama tuin alo len chuak hian achunga shark no te alo la pai reng achunga hian shark no te pakhat zel a om ni eng hnoya anda hian I hmu theiang chu great white shark chu ani lova ma se thil thatak chu ani 30 dolphin rescue dolphin Vaukama antang lai chu I hmu to mai thei nima sela tui phone in Vaukam lampana alo nor chuk lai ero ila hmulo mai thei dolphin somthum don chu Brazila Vaukama chuan antanga Vaukam an thlen vele hian abulokam pui omte chuan an lo chan chuak dolphin rual chuan tranpui kan ngai ti soini om takin thom an chuan na sa hle 416 whales Golden Bay New Zealand a cheng te chu an hna le zirna te cholpek ania a chan chu Vaukama whale zali som paruk te meu an lo chu awang ane mi zongjong chu rescue team te whale tuifin ria ta da kirle tur chuan tranpui tura ngen anni tui phone na tak thlen lain
huel zadon chu an chen na hmuna dakir le man an ni nima sela abak zong chuan tui thuk lo te a chuan an kong tur an zong mu thei lo mi puite chuan Vaukama huel lo kir le tur chu dan nan an in tlar hial angai pha huel tin hi alo bera mi som zelin an boi puya Vaukama tang chuan tui fin riat lam an pan thei nan an tran pui ani Tarballs washing ashore Israel Vaukama thil mak tak tak tuin alen chu zinga Tarballs chu Mediterranean Vaukama February kumsani somni pakat khan alo lang vele Tarballs hi Vaukam metar somruk pahni dona thuya enzar phar Vaukama oil bua hi mel som thum khat dona thui aluna wangin tui fin ria chunglama chuan oil mu tur chu atam hle chubaka a aya tui rilin Vaukama chuan alo len chuak le ti chuan he oil hi anuwa kho omdan danglam tak chuan thlipui siamin ti chuan oil chu nitam tak chung tui al nen chuan ain polta a chu chuan congealed oil asiam ane official te chuan he thil hi Israel leilung ti chetulin tak zinga mi ni anti he Tarballs ti fainan hian dollar makta tuai tam tak manral ania hun tam tak man ani bok dead fish found in jellyfish thito langtlang vek chunga sangha thito mu ane kovel puma jellyfish te hi Vaukama tuin alolen chuak fo ma se in rengatan chuan thil hlute chiam ani lo ama ero chu kumsan hi somni pakhat August thla khan UK Vaukama kalte chuan thil danglam tak muan nei kompas ang tak jellyfish hian sangha alapai toi lo chu apuma chuan a hmu thei kompas jellyfish hian athi ma chin he sangha hi a ani mai thei 7 orcas was ashore dolphin le huel chungchang te kan soi to a tuna chuan orcas pasari Argentina Vaukama tang ti chungchang hi i han soi vele donila Argentina mi puite hi mi huisen tak ania achan chu Vaukama zong te deuh thoin hliam an tur thei ti hrerang chungin orcas te chu an tran pui wang ani atir bera la salida machikita khopui Vaukama chan chuana hian chulai hmuna te zong deuh tho antel la salida le Marta Coboa chengte chanpuina zara rescue team te kai chuain orcas paruk te chu chan chua ania mase pakhat ero vandoi thlak takin athi ani Civil War cannonballs kumsan hi som paruk khan Hurricane Dorian thlen hnuwa Civil War era cannonballs zongkhom som pasari te chu South Carolina Vaukama hmuhchhuah ani civil engineer role te chu he thil boipui turati anni Fort Sumter indona chu cannonballs an hmuatanga mel som paruka hla a annei mithiam te chu an rin danin indona anne ilain he cannonballs hi leya atla anian ringa ti chuan bol hloin akhuta anian ring orb invasion Mar de Plata Argentina chuan kartop ni asa hleya mi puite chu Vaukama hun nuam tak mangturin ankal ma se chuda tak chuan thilmak tak sangtel Vaukama tuin alen chu chu an hmu he thilmum hi enge ani chia ka soi ma hi chuan i hriat kher ka ring lo he thilmum hi napkhon tui alo nia Uruguay Argentina le Brazil chimlam tuipui kambul loka chuan anche napkhon puitling te hi inches riathlenga se athang thei tuifon na tak chuan heng tuite hi Vaukama chuan ada anian ring ole tuna video ien meka hian mi pakhat chuan jellyfish ang tak chu akutlong chuan achoi henung cha hi arizotoma lithium nen ainang hlea rhizotomo palmonen in nai tak anni hi jellyfish a chuan lar tak ani bok kumsang hazari somni pasaria dai khan hmuhchhuah ani to a ma se chu mi hnu chuan hmuh tur awang to hle
ama ero chu kumsan hi som pahnih khan hmuhchhuah le ania he video hi kumsan hi som pahnia lak ani he min hu hian he nungcha hi thlalak emaw video a hmuh tur awm tawh lo hrim hei wang hian researcher thenkhat chuan zirchian na an neia a chan chu scientific lekhabua tumruk lai soifi ani wang ani ole tuna chuan ingai dan hriat lo hun vele tae Vaukama thil mak sang sang an hmuhchhuah kan hantar lan tak te a khan engkhange makberai hriat vele comment lama mi lo hriat tir ve don nia tungtuma tan chuan khati zong kha ani ye